Awle, tunah chuanin Excise lampang changtu department zawhna leh chhana hun kan thirin kan ngaithla ho leng a. He hemi tumah hianin Excise ina an ruihhlo man tawh zat details te pawh a rawn sawi rik a rawn sawi rik dawn a kan Minister hian Pu Tete Hmar hian eng pawh ni se zawhna leh chhana chu in ngaithla ho leh phawt teh. Aw Pu Speaker ka lawm e a ka ti sual. Ka star question number 143 na chu Honorable Minister Excise and Narcotic Department chhan atan ruihhlo dona kawngah hian sorkarin engchen nge hma lak tawh tih hi a ni e. Chhan turin Excise and Narcotics Department changtu Minister Pu Lalnghinglo hma lo sawm ang. Pu Speaker, a chhanna chu hetiang hi a ni e. Ruihhlo dona dan pui kengkawhtu Nodal Department, Excise and Narcotics Department thawktute chu fuih thar an ni a. An hmanraw nei leh an thiamna theihna te tangkai zawka hmang turin fuih an ni. District inah ruihhlo dotu bik tur Narcotic Cell tih changtlun bakah District thar pathum Saitual Khawzawl leh Hnahthialah te pawh Station din tura hmalak mek a ni. Kohhran thalai hruaitute nen ruihhlo do ho dan tur sawiin inrawnkhawmna nei a ni. Hei hi January ni 13 khan a ni a, kan Chief Minister leh kan Social Welfare Minister ten min hmanpui a ni. Central yma Executive Committee nen ruihhlo do ho dan tur sawiin inkawm hona nei a ni tih a ni a. January ni li khan Minister Office Chamber-ah Central yma OB te nen kan inkawm a, February ni 15 khan Central yma Office-ah kan inkawm ho leh a ni. Hnathawktu lak belh leh hmanrua te thuam tha tura hmalak mek a ni. Chak zawka ruihhlo do a nih theihna turin Excise and Narcotics Department hnathawk te transfer dan anga kalpui tura hmalak mek a ni. Hei hi kalpui tawh a ni nghe nghe a ni. Ka lawm e, Pu Speaker. Zawh belh dawn zawt turin a zawhna neitu Pu W Chhuana mai lo sawm ang. Ka lawm e. Kan hriat theuh angin kan ram hi ruihhloin a run nasa em em a. Kohhran khawmpuiah meuh pawh ruihhlo do kum puan te lo ngai ta hial a ni. Chutiang chuan khi kan bial Khawzawl bial pawh ruihhloin min min run nasa em em a ni. E, campaign lai khan thla thum ngawt mai Aizawl Khawzawl khawpui chhung khi ka thut chilh a, in tin ka luh chhuah deuh vek a ni. Ka kal a, an lo awm lo a, ka kal nun leh ta lo tih lem loh chu khi khawpui chhung khi ka luh chhuah vek a. Chuta ka thil hmuh chu ka rilru a ti hrehawm khawp mai. Hmeichhia nu pasal sun an tam lutuk khi zu leh ruihhlo vangin fa tam tak la hring thei tur hmeithai an tam em em mai a. Chu chuan khi khawpui khi hliamna tak a tuar tir a ni. Chuvangin Pu Speaker, khi khawpui mawi leh ngaihawm tak khi chhan tlak a la awm a. Ka zawh belhna chuan kan Excise Department hi khawngaih takin enge ni station mai ni lovin department hi a rang thei ang berin min dahsak thei angem tih hi ka zawhna ni sela. Nichin khan ka fiah chiah lo a, Excise Department hnathawh te transfer kalpui tum hi eng angin nge in kalpui dawn tih kha ka zawhna zawhbelhna pahnihna a ni a, ka la fiah chiah lo deuh a. Chuvangin ka zawhbelhna pawimawh ber ka ngaih pawimawh chu Excise Department hi khawngaih takin hmanhmawh takin khitah khian min dahsak thei angem tih a ni e. Zawhbelhna zawt turin Pi Beryl Vanneihsangi, Aizawl South Three Bialtu member zawm tak lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Excise and Narcotics Department changtu Minister ka zawhbelhna hi tawi tein sawifiah min phalsak la. Hei sorkar hmasa te, hmasa leh te leh tun sorkarah pawh hian Ruihhlo dona kawngah kan theihtawp kan chhuah tlang a, kan la chhuah zel dawn pawh niin a lang a. Tin, pawl hrang hrang Foundation for Drug Free Mizoram kan tih te leh a zawng zawng kan sawi seng lo vang a, chungte pawh chuan nasa takin hma an la mek zel a ni. Hetih mek lai hian Pu Speaker, Ruihhlo avanga nunna chan te an pung zel a, ruihhlo ngai te pawh an pung zel a, tin kan ramah ruihhlo rawn tawlh lut tu te man an ni a, man loh pawh hi tam tak an awmin ka ring. Chung chu kan dinhmun hi a niin a lang a, chuvang chuan Minister zawm tak ka zawhna chu ruihhlo hi a hluar zual zel nge a tla hniam hret em? Kan do kan tih a, theihtawpa sorkar leh pawl hrang hrangin a hma kan lak hian Awmzia a nei em? A sawt tak tak em tih hi ka zawhna a ni a, kan dinhmun dik tak hi hriat chian mipuite leh he member te hian kan phuin ka hria, chuvang chuan khawngaihin fiah takin min hrilh theih se ka lawm hle ang. Zawhbelhna zawt turin Hachhek bialtu member zawm tak Pu Robert Romawi Rawite lo sawm ang. Pu Speaker, Excise and Narcotic Department Minister zawm tak chhan atana ka zawhbelhna chu pakhatna ah Hachhek bial chhunga kan hmun khu Trai Junction lai Tripura leh Assam lam te inrina a ni a, bazar hmunpui te a ni a. Khulaiah khuan hemi ruihhlo check leh ruihhlo danna atan khulai hmun khu pawimawh khawp mai a. Khulaia ruihhlo kan check tlat khuan Mizoram puma ruihhlo lo lut tur nasa taka tihhniam theihna pawh niin ka hria a. Excise Minister zauhawm tak hian Hachhek bial chhunga kan hmun khua a Excise eng nge ni Excise Force te tichak turin ruahmanna a nei thei angem? Nei tur pawhin kan ngen nghal duh a, chutiang tho chuan hei ka bula thu Pula Rintluanga Sailo hian min rawn sawi khep mai teh a ti a, West Phaileng lai leh Marpara te pawh aniang chu Bangladesh te nen tin Tripura lam te nen te pawhin ri a, laiah hian ramri area a ruihhlo lo lut veng tur hian tan kan West Phaileng leh A point a station pawimawh laiah min laksak thei ngem tih kha kan zawt bawk a nih chu ka lawm e. Le chhang turin Excise and Narcotics Department changtu Minister Pu Lalngenglo Hmar lo sawm ang. Speaker, Khawzawl chungchang bik kha han sawi ta ila. Nichina sawi tawh ang khan Pu Speaker Khawzawlah mai ni lo, kan District hawn thar pathum Saitual leh Hnahthialah te hian Excise hena hmunpui kan nei theihna turin hma lak mek a ni a. Sorkar sum indaih lohna avangin kan duh angin kan che chak thei lo a. Chuti chung chuan February thla kan meeting ah khan a hmun hma te pawh enthli thlai tan ila kan ti a. Chutiang a bul kan tan phawt loh chuan tiin tunah hian hma lak chhoh mek a ni a. A theih ang angin hma kan la chho dawn a ni. Khawzawl bik hi kan han tlawh tum khan an harsatna te kan ngaithla a, ruihhlo avangin an buai hle a ni tih hi kan hria a ni. Chuvang chuan Pu Speaker, Khawzawl chang ni loin hen District thar pahnih dangte pawh huam tel hian sorkarin sum a neih hunah a remchan angin hma kan la zel dawn a ni. Nichin khan transfer chungchang kha nia kan sawi deuh zuk a, transfer hi tunah hian kalpui mek a ni a, nimin March nili khan tih chu a ni nghe nghe a, Excise hnathawktu mi sawmriat lai mai transfer a ni a, an bulah pawh kan sawi chu Minister in a transfer lo cheu a, Commissioner leh midang pawhin an transfer lo cheu a, in danin a transfer cheu ni kan ti a ni. A chhan chu ruihhlo a ni emaw zu leh thil dang pawh man tur chuan i kan man tur te nen kan inhnaih viau tawh a, hmun khata kan awm rei viau hian a tha ber loin kan hria a. Tichuan kan Excise Manual a inziangin a inziak sa ang khan transfer hi kan kalpui mai a ni a. Chutah chuan Inspector hi District khatah kum nga ai tam awm lo tur a tih a ni a. E, tin chu bakah chuan Sub-Station khatah hian kum hnih ai tam awm lo tur a tih a ni a. Tin SI hi kum li, a kum thum chin a ni a, amaherawh chu a inziah danah tak chuan for special reasons an ti a, kum li te chu awm thei ang tih a ni a. ASI leh hnuai lam te hi kum nga ai rei hmun khata awm lo tur a tih an ni a. Chu ai rei an awm dawn a nih chuan a danah phei chuan Special cases for reasons to be recorded in writing an ti kher a ni. A ziakin an awm rei chhan te pawh ziah tur tih a ni manual a inziah dan chuan. Chutiang diak diak chuan kalpui theih vek a ni lo nangin i Hmun ngai kan awm rei lutuk hian a tha lo ve tiin zawi zawiin kan han insik sawi mek a ni a. Hei, ram rawn kan bualpui kan Minister te leh kan mla te pawh hian rawn sawipui duh te pawn nei a, amaherawhchu a danin kan ti phawt dawn. Tun tum chu Minister pawhin mi pakhat pawh a sawipui dawn lo va, chuvang chuan a dan ang hian kalpui phawt ila remchang angin kan la insik sawi anga kan ti a. A then kohhran hruaitu, a then uaime hruaitu te leh khawtlanga mi pawimawh te an ni a. Chutah chuan kan lo chhanna chu an nihna hmasa ber chu Excise mi leh sa an ni phawt a, chuvang chuan an transfer na hmunah pawh kohhran leh khawtlangah mi tangkai tak an ni tho ang, lo dawh phawt ula a dan angin kan han ti phawt ange tiin transfer hi kan han kalpui a ni. Hei hian Excise mi leh sa te kha kan ringhlel a kan transfer e tihna ni loin hmun khata kan awm rei lutuk hian kan thatho dan te, kan tan lak dan te, Nichina sawi ang khan kan mi man tur te nena kan inhmelhriat hnaih lutuk palh kha a awm ve thei a, chuvang chuan dan angin i kalpui phawt teh ang tiin hma kan la a ni. Tichuan, Pi Beryl Vanneihsangi zawhna ruihhlo a hluar zel em a tla hniam em tih hi teh a har khawp mai a. Nichina sawi ang khanin Central yma lam te nen pawh hianin kan thawk ho tha a. Tun hnai maiah khan ruihhlo dotu ho bik Kumpuan Committee ho office ah ka leng lut a, Aizawl dinhmun chu an ni hian an hre chiang duang reng a, a thuphungin kan zawt a, chuta min chhanna chu hawng khat hi heroine number four hi ni ber a tunlai kan buaipui chu. Ruihhlo do beihpui kan han tih hma khanin Aizawlah hian cheng singhnih bawr velin a lei thei a, tunah chuan singthum sanga bawr vel a ni tawh e tia bur te reuh tein phawrh chhuk a tik tek an ti mai a, tik tek khat hi an tia sangkhat te sangkhat zanga te a ni thin a, tunah chuan sangthum lo chuan a awm tawh meuh lo e an ti a, chutiangin khuh damdawi an ruih nasat codeine te hi printed price angin MRP angin za sawmnga bawr vela an hralh thin a kha tunah chuan zanga te a ni tawh an ti a. Chumi na lantira chu a vang hret chu niin a lang a. Pu Speaker a tehna tak tak kha hriatthiam a har khawp mai a. Ni ka lo inbuatsaih ve na kan record a hi kan sawi hrim hrim anga kan man tam hian kan hlawhtling nge kan hlawhtling lo tih pawh hi hriatthiam a har a. Man tur chu a la tam hle mai a, kan thawktute an ha hle a ni tih House ah hian kan sawi lang nghal duh a, Pu Speaker i rem tihna in Sanghnih 24 ah hianin Rakzu hi litre i sangkhat zahnih singkhat sanghnih zaruk leh pariat man a ni tawh a, zu bil lai hi ṭin singhnih sang thum zali 84 dawidim yeast kan tih hi kg sangkhat tin a sen chi kan tih mai IMFL um puitling millilitre 750 hi 3 373 chanve milliliter 375 hi kan man zat chu 334 a kuar kan tih mai kha kan hriang a, milliliter 180 hi 1473 man tawh a ni a. Heroin hi kg 15 point bial pariat leh pathum Excise and Narcotics in a kan man bik 2024 a ni a. Ganja hi kg 238 point paruk pathum a ni a, tin khu damdawi hi bur 1764 methamphetamine kan tih met kan tih mai kha kg 96 point pali pariat panga a ni a, tin beer hi milliliter 500 khat kan tih ang kha 3258. Tichuan, Pu Speaker, khat atang ringawt pawh khan man a tam zia atang khanin a la rem vak lo a ni tih chu a chiang reng mai a. Kan inmualpho pawh a nianga kan ram dinhmun dik taka kha kan member khan a hriat duh avangin kan han tar lang a. Kha kha man a nih chuan man lo a tam dawn a ni. Chutih rual chuan mihring mana hi kumin chhungin 1211 kan man tawh a. Pu Speaker, ni khatah hianin mihring 20 point pakhat pariat man ang zel kan ni a, kan thawktute hi an thawk rim ve hle a ni. Chuti chung chuan thawh ngai a tam a, chuvang tak chuan Kohhran thalaite, tlawmngai pawlte phungbawmah kan sawm a. Tunhnai zawh tak Central KTP KTP General Conference ah pawh khan ruihhlo do chungchang te hmalak tum a ni a, tin Kohhran thalai hrang hrang te nen pawh inkawm hona kan nei a, kan la nei leh zel dawn a, chu chu kan ram dinhmun hi a tha lo a, anmahni bula ka sawi danah tak chuan Central KTP hruaitute bulah pawh Kohhran thalai zingah member in ngah ber, chuvang chuan ruihhlo tih pawn tam ber ang a. lak nat chi pawh a ni lo a, ṭan min lakpui rawh u te tiin kan ngen hial a ni. Kohhranin min pui a, tlawmngai pawlin min pui a, sorkarin theihtawp a chhuah bawk chuan kan dinhmun hi a ziaawm theih kan beisei a, tunah erawh chuan kan dinhmun hi a la duhawm lo hle a ni tih chu zep rual a ni lo a, he House ah hian thudik sawi mai hi a thain ka hria a ni. Tichuan Pu Speaker, tilai kan member zawm tak Pu Robert Romawia zawhna chungchanga kha a buaithlak khawp mai a, kan indaih lo dan te chuti rual chuan kan hmuna an harsatna te hi sorkar pawhin a hria a, thei ang angin tan kan lo la zui ang a, West Phailengah te pawh Mamit lam ten tan an lak zui thei dan tur kan lo sawipui ang a, hei a harsa lai bera chu mihring kan indaih loh hi a ni a, chuti rual chuan hmun tinah tlawmngai pawl te Sorkar tha ti chak tur leh ram tana ruihhlo do kawnga tan min lakpui turin kan sawm a, anni te nen atang rual hian hma kan sawn belh kan beisei a ni. Tin, Pu Speaker, pakhat chiah kan sawi zawm duh chu i tunlai hianin Manipur buaina avang hianin ruihhlo Manipur lama kal thin tam taka hi Mizoram kal tlangin a kal ta a, Manipur leh Tripura lama lut thla tura khu eng emaw zat Mizoram kaltlanga a kal avangin man pawh hi a tam a, tual chhunga che vel hi chu tun hma ai khanin a pung thut tawh hran pa lo a, tunlai tak phei chu ruihhlo do beihpui thlak mek avang hian a tlem duak nghe nghe a ni tih hi official a kan report dawn chu a ni a. Engpawh ni se ruihhlo chungchangah hi chuanin zep thu a cheng lo, min run a, kan thihpui a, chhungkaw tam tak an tap a, Tunaia nasa zawka hma kan lak theihna turin he lama i ding lama thu te hi kan tawk lo a, i vei lama thu te, Kohhran te, khawtlang te, ram mipui kan tan rual a ngai a ni. Ka lawm e. Lester question 44 na. A chhang fiah felfai tha khawp mai a, tichuan ruihhlo pawh A man te pawh kha ro a lo sang deuh ni awm a, a man a san hi chuanin a vang deuh tihna kha chiang reng mai a, Pu Tete sawi ang khan. Tichuanin Excise Department-a thawk te mi 80 lai mai transfer an nih thu kan han hria kha a lawmawm a, a chhan chu ni e, an department hianin Dan te pawh nei ve bawk a, chuti zat lo service tawh post khatah khan chuti ang zat aia rei awm thei loh tih te kha a lo awm ve bawk a, tin senior leh junior deuh te kha posting chungchangah te pawh hmun tha leh tha vak lova han in sawn te pawh kha awm ve thin a nih chu. Engpawh ni se dan ang la inziak sa anga hma an la ngam hrim hrim a kha a fak awm a, duhsak bik leh duhsak loh bik vang lam ni lovin kha kha chu a sawi ang tak khan department ina dan lo neih sa ang khan an kalpui mai a ni a. Engpawh ni se, a tawp kharna kha pawimawh kohhran khawtlang opposition a ni emaw ruling an ni emaw mimal tin hi he ruihhlo dona tan hian kan tangkai vek niin ka hria. Khati zawng kha tum tum video chu ni phawt teh se.